room liana YouTube channel clear to te voin hi me nithum kum sang hi le som ni pathum ni lai ni ani tuna hian keifang leitan village council president pu larem tluanga purem akan be me kani ole purem hei voin chonhulama khan in khodai de uloka lir thei che sual omin nuna chanten om ni in kalo hria a amuna kalini buai ve hle ti po kan shebok nen pan duana thlen hun le a thlen na mun te tu tenge an ni ti te kha in buai pui dan te nen min sil mai them le cái phong trong hiện kem som paruk khang anh ta mo o chú ta cho nên dar ngô rồi miron sili kan en chin lúc ang mo o dar khát lệ thế mà han miron sila mo o cho nên information te kan hanin pe zung zunga a the yang angin cái phong village council te wai me te kan hanin sil zung zunga chú ta kan di si lampang rescue team lampang te kan hanin sil boka chú tiếng ang cho nên ma kan han lang ha la cho nên kan han tan thla ve ngal ta mo chuan mi hian lo tam khop to mai ro chu pulama khanin kan juk chuk hala motor accident na khan amuna khan kan juk kal ngala mo chuan pathum man chuanga chuan a driver hi lin kan sia an mani hian biak thei vak to lo wangin a driver ber nin kan sia la dam hi kha kan han boy som ta char chara chuanin kan hanin la chuaka tuna hianin ruang pakhat chu kan la chuak to a pakhat hilak chu tum me kania tiang vel te chu kan din mun tlang puiri deuh te chu ne ani chua awan pui thin em ti chuanin purem ha in poi hle maya thei to puina nain thok me kani a I alir the kha inge isoi kha ka chiang lo de ulika enge englir the nge ani bolero camper saniamo aizol ma changaron ho chho anita chuan he mi enge ni om sia ka selo side lo lama hianin atlan liam dai mai hi sethiam har khop mai te ni pon kan sethiam lo khop mai zofia tur kha atua man om si lova om lo wo chu pani pathuman chuanga mo pathuman chuanga ti chuan pani an thinga la chuan a driver ber ne kan sia thi kan han boy soma a tong pe to big box si lo mo chu tiang ang vel te chu kan din ti chuan khata nunna chan ta tele an hming tin aliam tok ate poniang chu an hming te tin lir theni tu ti vel kha an soi thei to em in set chiang to em le kan la se chiang man vak lo hi kan la buai deu mo te tiang ang lampang hanin zona hun hi kan la nei lo a chu kan la buai kan wai me president khan in hei I phone hi meron pe mo hei room lian a channel lama tangin a ron tia kan ken chona ala rei lo wa chu tiang ang vel te chu kan din mun ala ni changzo lam lir thei ti kha chu ni changzol lir thei chu ni ta ti chuanin enge nunna chan ta te kha ti kham pakhat ruam chen han la to ta pakhat tu na in han chai le e tu na in pakhat tan lu an la chuak chho le chia chuanin enge an thi pui khop thiam ang chi kha soi te chi em an thi pui na thiam lampang hi chu ri nai chuan an ang reng an motor po chiamo an mani po hin na khop mai tin ala dam po hi pathian khongai na a chan chuanin le la dam tura te chu ngan nga ya chu tiang ang vel te chu ne an liam no ma tang khanin ka po chhol lova boral ngal mai chi muina mi in mu deu pakhat thi chu kan zu khen thakin a thi na lo la rei vak mel lo an lo boy soma motora a lo tanga mo chuan motora tang nga an lak chu kha chuanin anu re lo te khana chat tha ve le deuh mai ani tang khan mi ta sa vel thengen lum le metar za hi thing mo tin karing chu tiang bor vel chu ni karing ani chu te chu an lum na hi mo kham hei
lấy vùng bảy na kham khan ita à biết vùng mấy à em mà po nim trâu po lâu ta khát tiếng tên đi vàng khan nên azukin so na hi an na em ani lung mun deuh ani boxia ti chuanin a hliam to bera kha enge atak sadin hun kha a soi them khoi mun ange sai tual lam nge ai so lama tlan o pui tuna hian sai tual dam do ina pan pui me kan yan thlen to ringa mo ani chu kan la chuak ma sabera chuan dam do ina an phur pheya chuan pakhat thi ni chin deuh khan an phur phei le to boka chuan pakhat thi tuna hian a ron thleng chho meka hei kong pui a ron thleng chi amo chu tiang vel te chu kan din mun ani tin a hliam hi pakhat po hi ring na tia tin tho kharsa ti bokamo chu tiang ang vel te chu adam lai te chu alani ta khanin sumo pakhat kha a hnunga khan atlan liam la hi a hmuban ti kha a om dewa khatilai kha enge driver khan han soi aneim le engma chulai chu ka hrelo wa chan chu ka thlen thak rualin ke ni chu hmuna kan tlan thave nga lamo dam lai dam anom kha chuan adam lai kha buai pui sok sok hi ngai thina wangin ka kan buai pui ta char char mai amo chu tiang ang vel te chu kan ni hai engma chan chin anin zona le tu motor nge anei tu nge ti te a driver ming ti te a chuang ming ti te tiang ang vel te hi kan la ngai tu man vak lo ani ani chu ole ti chuanin ke fang khotlangin trampuin hna ti khanin han thokta a enge trampuin hna in kalpui dan te khatiang chi har sana te in nem in man ruat tiang ring chi te khatiang chi te po kha a to bertan min han sei sakle tamai che in malak dana kha kan district hianin hemi dc kan han nei nu hianin rescue team hi an nei ta mo hemi hi an team ten thai me maya kongin kima hianin kan chhor tangkaya kan bungrua zong tele hemi kan man rua zong hi an ni hian office atangin an kheng thina mo amai ro chu hei kan khop kong hi lai tharani wangin kong anuam to siam duam to sia tulaya chuan accident hi kan la om reng dona hei kong siam that nuwa po motor pali pangavel accident a om to mo chumia chuan ke mani khotlang pi khian hemi suizen tele abung ruwa sim in zone na te mo hemi toss light te mo heti ang vel hi kan nei mi lo mo e ma nei pi ka chu tiang te ani wang chuan hela ya hian buai na kan thok na sa mai ro chu kan dc office atang hianin rang takin anon kal thina chu tiang vel te chu kan din mun ania in kan soi mai lo tur chu kan khilam bial tu puthang mo hi aron thleng ve nga la chuanin ani pon dam to in lama te buai puin thei patopin ma ala don ani ti te po kha kan soi re reng tu ani chu ole avanti ro pui ve o de chuanin ke fang khotlang te in na tho aro pui hle maya lom thu kan sei ve tak zet ati chuan purema leitan village council president hun chep takara inkom na min pe ai chunga kalom tak zete ke ni pon kan lo me hei thil thar inon se thuai thina in channel hi he tiang lama hianin in chak tha chuwangin he tiang vela hianin kan fa khop mai cheu ti kha ke pon kan sei du ani ni ko kan lom lu to ke ole van doi thak tak maya che suana thenga nun na chan ta te hi pu ral ton luya ani hi lir thei nei tu hi ani tel boka chong lian thuama ani po hi boral ania chong lian thuama chong te a ani hi changjol khuwa ve ania apoi tak zet ani ti chuanin lir thei khaltu driver ber hi tunge ani kan semai theiri lo ani van duana tok te kan lalpa pathianin an kal san tak te ompuin thamuan set in du sakna kan hlana driver po pathian khong ana wanga damle ngei turin kan du sakna kan hlan tak zet ani
rin ni then tlak ma hei tui rini then thlak hma ni motor accident ani a kal lam nge horang hrila khu tami khu motor chu ni a chuan hei troyom tu an chuk thlamek boka police lo nga mek ani a chuan hei ku tilai khun ni a ku pakhat a thia pakhat ku lai khun oma chuan a chu khun driver nge Anh này là con cọt làm chỗ